Best collection mizo channel clear tu te chi bai vek ole video masa khan soisual pakhat kan nei hlo maya isu khan nazarata kan han pian tir mo maya ni kha azelo tak zetani Israel zel tang klan chu kan man na mun kha Nazaret ni in isua pian na Nazaret ti in uluk mangkhengin kan han soi velo lo maya Bethlehem ani ti hreng si khan le conceptual ve chiang khop mai riat thiam na karondil masa ani arukin Pakistan in Myanmar atlo Myanmar location poimo zia kan soi thrina India le China hian an foreign policy kalkonga Myanmar hi apoimo ema wangin Myanmar a hian in plan siak na an bei ani ringot mai China uite Pakistan chuan Myanmar ne na in leichin na tha siam turin arukin ma alo la reng thrina China hian Myanmar a direct inemo indirect inemo ma ala a tuna po Pakistan kaltlangin China chuan malak na aron kalpui le ta ani Pakistan sipai noya high level palai te chuan September ni khata tanga ninga chung khan arukin Myanmar antlo Pakistan hian Myanmar sipai sarkar ne na inzom na tha siam turin arukin ma anla ni a soyani a palai te hian Myanmar Defence Force chu aircraft siam that en kolle naval munition chungcha nga thopuya an som ni a tarlanani Myanmar Air Force hian Pakistan ramarem khom China siam FF-17 jet an manga TJF-17 hi Pakistan Aeronautical Complex le China a Chengdu Aerospace Corporation ten an siamani Pakistan a Karachi a Myanmar police officer te chuan chilpua bomsu dan training an nei mek ni in report then khat chuan an tar lang bok UN General Assembly a ram ai o tu ni in chu don tun thatopa United Nations General Assembly nei tura Myanmar sipai sarkar le sipai ten an pai thak tak mipui thlan sarkar ai o te an ram ai o tu ni anin chu don sipai sarkar le parliament member pai thak tak ten democracy sarkar ai o tura an din thar National Unity Government NUG chuan UN General Assembly a an ram ai o tur hi a hranin an ruat ve ve a mase khoilam zok hian nge an ram ai o don ti ero hriat chian ani lovani UN a Myanmar ram ai o tuatan NUG chuan chomo tun an thlopa ani hi February ni khata sipai ten sarkar thu neina an hne chu ma khan Myanmar UN ambassador lo ni to a sipai sarkar du lo na lan tira an ram nor hoi hot po a thlop thu langsar takin a soyani kha hei wang hian sipai sarkar chuan thlakin a aya kumsom ni paruk mi ong thuren an ruat ani heti lai hian China le US chuan boruak tharan na ya US President Joe Biden le Chinese President Xi Jinping chu in biak na mangin anin chhal sak mai Biden chuan China malak na angai mo zual puya soi chuaka China thilti dana US alom lo na te Biden chuan a soi langa China lam ero chuan an ram chunga in rol lo turin Biden an hrillet US President Joe Biden le China President Xi Jinping te chu nimin pia jing khan telephone in an in bia a hei hi thlasari don nuwa ram hruai tu pahnih te in biak le na hmasa berani White House in a tarlan danin President pahnih te hi minute somko vel in bia in US le China in leichin na thazok siam dan tur te an soi dunani kumin January thla a US President atana Joe Biden laklu ani nuwa hruai tu pahnih te hi tum ni an in biak na ni ta a in biak chun jom fo po an rem ti ni in Chinese media te chuan an tar lang US le China in kar boruak hi sum don na en thlatua in pu le rileng chungcha nga tun hnaya a thalo hle ni a hriat ani a kumin kumtir lama high level to kan nei tumpo in an in chang na hle Chinese official te chuan China beitura ramdang te fuya US hi an pu a heti lai hian US chuan midang te hmuah ming that lak tuma a pu let thung China a Xinjiang province a Uyghur namte suata China hi a pu a hei baka hian Hong Kong a security law a siam thar mangin democracy ra bele activist te bituma apu boka China chuan aram chung in rel bol na US hi in rol lo turin ati thung khovel mit muwa rore lai communist party mingti chet tuma apu ani US President Louis Donald Trump hun lai atangin insum don ton na konga po an boi chho le kha ni a
US hian China atanga bungrua lak lua chia te siam belin hemi chanlet na tan hian China po hian US thil siam alak lua chia laka ti sang ve nga la Joe Biden hian Trump hun laya insum don ton na konga China hrek na lo siam to chu asu du lova hei hian China po atilom lo hle ni a hriat ani Afghanistan lama lut le lokang Taliban thupuang tu Syed Zagrullah Hashimin chuan Afghanistan a sarkar thar an siama meichhia telan ni lo chungchanga meichhia te chu minister an ni theilova an ni chu fahring tur an ni tia a soi chuan soizuya hlo hle Taliban te hian thole ni khan sarkar thar cabinet member tur te puangin mipa vek ruat an ni a ministry poimo chang tur ruat zinga UN in firfia ka apuan te po an tel hlomani sarkar huam zau zok an siam don ti in an lo soi to a ma se chanvo poimo chel turin meichhia te ruat telan ni si lova hei wang hian Kabul khopuya po meichhe then khat chuan lung oilo na an lan tir to ani Taliban thupuang tu Hashimi chuan Tolo Newsin an komna a he thu hi soin meichhia te chu minister an ni theilova an phurzo lo tur kan pe ti na ani meichhe tan cabinet tel ve thul lova fahring tur zo kan ni ti in a soi Kabul khopuya norhoi hotu te po chu an rama meichhia zong zong ayo tu an ni lo ti a soi bok